Rintei Zunleng, Ziaktu, Lalrammawia Ngente. Ka tahna khur a thuk sawt hle mai. Zu lamah ka insum thei tawh lo va, nula tlangvalna thilah lah ka kiang lawkah duh duh a koh mai theihin a lo awm bawk si. Ka duh ang hmu mah ila, ka nun chu a zawi tial tial a. Ka ngaihtuahna pawh a nu tial tial bawk. Pawisak ka nei tlem tawh hle a ni. Hetianga zu ka buaipui leh hi Rintei chuan a lo hre thuai pek a, min hmu turin a lo kal thuai a, zam lova pawh a rawn hruai lo. A hmel chu a ngui riai a, mahse a thatna a bo chuang lo. Ka hmangaih Rintei, ka phu loh leh ka neih phak loh chu. Pehhel kual a tum lo. Insi chet hian kan thu a, hnai set sawtah hian min han en a. U Vawr, engatinge zui in leh nasa tak? a ti nghal chat a, kei chuan eng danga chhang lovin, Ka lungdi ka luah zo si lo alawm, ka ti a. Ka tawngkam chu Rintei chuan a nuih duh hauh lo. Ni dang chu ni se, min dek leh nasa ngawt ang. U Vawr, chutiang tur a ni lo ka tih kha. Zu hian engmah a thlen lovang che, nang leh kei min ti chhe tu mai a ni, ngei hram ta che, a ti a. Kei chuan, Rinte, min ngaihtuah suh, heti hian ka awm awmin ka awm mai ang. Ka nei thei dawn chuang lo che a, insum leh intihtuah vawn vel hian awmzia neih ka hre lo ve. Khawvelah hian dam chhan engmah ka nei lo, ka ti a, ka rum hap a, mi han kuah a. Chuti ngawt tur a ni lo. Hmangaihna chuan kawng bum bo a zawh chang te a awm a, kan tan hun tha a la inher ve mai ang, a han ti sap a. Ani leh chu hun tha lo thlen hma chuan pasal lo nei ta si la, ka han ti thut mai a. Rintei mak ti hmel chu ka beisei piah lam a ni. Hnai takah hian min han en a, U Vawr, pasal ka nei hlau a maw? Nang lo hi ka neih duh i ring a maw? Min van ring mak ve! A ti ta sek sek mai a. Kei lah chuan awmdan ti danglam duh miah lo hian, I nu leh pa ten an rem tih miau loh chuan i nu lat reng a rem nang, pasal nei lova awm hlen tur chuan i uiawm thlawt alawm, ka han ti deuh hmak a. Rintei chu a chang deuh at. Ni e, pasal chu ka nei dawn alawm, chu ka pasal tur erawh chu, tih pahin ka biang tawn tawnah a vuan a, a lam hawiin min kuai her a, ka hmui leh a hmui chuk tuah pahin, Nang ngei hi i ni, a ti a, a hnarin ka biang a rawn nawr a. Kei chuan, Rinte, pasalah min duh tak tak ni la chuan ka tan hian i inpum pek ang a, i nu leh pa te vang hian kan buai reng lo vang, kan ti ta hmak mai a. Rintei chu a ngaihna hre lo zet hian a hawi hau mai. Engei sawi awmzia chu? a han ti a. Kei chuan, Rinte, hetianga rilru hrehawm leh nangmah ngai reng renga awm hi ka peih tawh lo. Min duh ve tak tak a nih chuan zanin atang hian ka kia ngaihawm ve tawh tur a ni, ka ti ta a. Ka rin aiin Rintei chu a bar a khaih lo. U Vawr, chu chu ka duhthusam a ni asin. Kei pawhin inhmu lova awm rei hi ka tuar thei lo. Ka ngai ngawih ngawih si che a. I kianga ka awm chuan eng pawh ka huam asin. A ti ve ta a. Mak tak mai chu Rintei hi ka hmangaihin ka thlahlel ngawih ngawih a. Mahse, mutpui atan chauva U Thani ka it ang erawh chu a ni lo. Ka zah a, ka chhuang a, ka ngaisang a, ka duh a, ka hmangaih a. Mahse, tisa thila in itna piah lamin ka en tlat a ni. Mahse, a rilru hriat ve reng reng chakna ka nei tlat a. A nih, Rinte, Min hmangaih tak tak a nih chuan ka thui zawm tawh ang tiraw? ka ti a, ani chuan ka rilru lam a lo hre pha hauh lo a nih ka ring. U Vawr, i thu lo awih tur ka nei hleinem, i hlimna tur a nih phawt chuan eng pawh ka duh asin, a ti ta mai a. Thawk leh khatah ka pawm thut a, ka khumah chuan ka keuh ta thawr mai a, khawih ka tum ta mai. Rintei hlauthawng leh mang ang lutuk chu a che thawt a, U Vawr, ni lo, ni lo, hetiang chu ka duh lo. U Vawr, min khawngaih rawh, a ti ta chiau mai a. Kei chuan, Ka thu awi hi intiam a ni lawm ni? ka han ti a. Rintei chu men pawh a meng ngam lo. A taksa khurh dar dar dan atang chuan a lungchhiahin a mang ang tih ka hria a, thawh a tum chuang lo va, mahse a awm dan atang chuan han khawih zui chi rual hi a ni lo. Rinte, ka duh dan ka hrilh ang che aw, ka han ti a. Ani chu tawng chhuak hlei thei lo hian a heh a pet a. Maimi chhing tlat chung chuan a lu a bu nghat a. Zanin atang hian ka nupui ni turin ka duh che ni. Hei lo hi kawng dang a awm lo. Chu chu rem i ti em? Ka han ti ta a. Rintei chu zawi muang hian a lo meng a. A mittui tling kiau chu ka hmu chiang ngang mai. A mit a khap zawng chuan a biangah mittui a lo luang zai a. Rang takin a hru thuai. Chutah ka lungawi loh hlau em em si hian, U Vawr, min hrethiam rawh aw, pasalah chuan ka duh che a, mahse Pathian pawi ka sawi thei lo. U Vawr, min hrethiam rawh, hetianga kan awm chuan ka dam chhungin ka thinlung hi a tap tawh ang a, ka inthiam theih tawh ngai lovang. Ka hmangaih che, mahse hetiang chu rem lo. A ti a, a sawi zo hlei thei lo. A lungchhia chu a tap fap fap a, han tih zui vak ngaihna ka hre lo. Khuma han keuh thut kha ka ni a, Rintei taksa pawh ni danga ka hmuh aia thui ka hmu nasa a, tisa chakna lam ka hawi thei der lo. Ka han en thin a, a zahawm hi ka ti em em mai a, Rintei hian a sawi mai ni lovin, A nunah eng emaw takna riau a nei tih ka hriat thin kha a dik tih ka chiang leh zual a, a zahawmna chu a lan dan piahah a awm tlat mai a ni. Insiam that a, a pawnfen hlim te chu khuh that a tum chuang lo. Ka khumah chuan tanpui ngai em em hian a mu hnawk niaih mai a. A biang, lungchhe mittuiin a luanna lai te chu a nalh em em mai hian ka hria. Nakinah chuan amah vek chuan. U Vawr, thinrim suh aw. Pathian hriatpuina ngeiin i duh chu ka la pe dawn che nia. Mahse, a hun hma chuan a rem lo. Mahse i lungawi si lo tiraw? A han ti leh a. Ka lungawi loh a hlau va, chutih rual chuan a hun hmaa a thianghlimna han hlauh mai chu a inzuam mawlh lo tih ka hmu chiang khawp mai. Rintei lakah hian luhlul chhuah a, amah tibuai zui reng thei ka ni lo tih ka inhre chiang tial tial a. Khawngaihna leh lainatna rilru a lo lian a, ka hmangaihna chu a sovin a so but but mai a. Hetiang em em a nula ka zah leh ka ngaihsan hi ka la hre lo bawk. A hlauthawng hmel chu ka en reng a, min han melh zawk a, a maimichhing leh daih a. A heh chu rilru na tih hriat em em hian a pet fan fan bawk. Ka en thei ta ngang lo, ka pawm tho va, duat tak hian a mittui a luan, a biang huh chep mai chu ka fawp a. Rinte, ka hmangaih che, min ngaidam rawh, i duh loh zawnga awm ka tum hleinem, ka ti lui lovang che, ka ti a, ka aw chu hmangaihna vangin a khur a ni. Rintei pawh chuan a theih anga nghetin min pawm a, ka awmah chuan a hmai a phum a, a khur dar dar a. Ka thinlung chhung atanga chhuak ka hmangaihna aw chu a hre chiang ve hle a ni phawt ang. Thlamuan hmel tak hian a rawn dak chhuak a, min han en a, a nui sei a. Chu nui tluka mawi leh ngaihla chu a awm thei tawh chuang lovang. U Vawr, ka van lawm em? Pathian hian min lo hmangaih hle a nih hi. U Vawr, kan pahnih hian min hmangaih a nih hi. Ka hmangaih che. Pathian pawhin min hriatpui. Ka taksa chu la nei lo mah la, ka thinlung leh ka ngaihtuahna zawng zawng hi i chang asin, a ti ta sep sep a. Kan inpawm a. Rintei lawm leh thlamuang han pawm veng veng mai chu a van nuam danglam tak em. Tisa chakna a ni lova, thlarau lam thil te niin ka hre hial asin. Thlarau lam hnathawh hi hre tlem teh mah ila. Ka hmui ka han phawi a, Duhlai i tha lutuk ka han ti leh ngawt thin. Hlim vanga a hmel eng phet phet tha ti lo chu an daw duai ang ka ti ngam zak. I tha fe zawk, mipa nih i tling a ni, a han ti a. Mipa nih i tling zawk daih ka han tih chuan, Khatin min ti ziah suh, ka fiamthu lo a nia, a han ti a. A aw chu a pangchang aw ve ngher mai. Khumah kan thu dun a, kan inpawm a, kan innuih leh thin. Kan chal kan han insi a, kan hnar te kan han innawk tir vel thin. Kan hmui zawng a rim hle mai a, kan taksa bung dang erawh an awl hle thung. Rintei chuan, U Vawr, kan pahniha chungthuah hian Pathian ka rawn reng a, remchang min la pek ngei ka ring tlat asin. Tun dinhmun ka han thlir chuan a la thim khawp mai. Mahse, ka rinchhan Pathian hian kawng min sial sak ngei ang tih ka ring. Nang pawh lo tangtai ve thin ang che aw, a ti a. Rintei hi chu heti tlat hi mawle. Bialpa te kiangah pawh Pathian thu hi a sawi hmiah hmiah zel mai a ni. A sawi mai a ni lo, a takin a nunpui. Ka nui mai a, chhan ngaihna ka hre lo. Ka awmdan te ngaihtuah kir pawh ka tum lo va, Pathian lam ka hawi loh zia pawh sawi chhuah kher ka duh hek lo. U Vawr, khawvelah hian ka lei Pathian, nu leh pa ka la neih tlat avangin an thu lova inneih hi nakinah kan pahniha kan inchhirna tur a ni tih ka hria a. Chuvang chuan an rilru hneh theitu Pathian hnathawh nghak ila, Rinawm takin awm zel ang aw. Kei chu min ringhlel ngai suh la, i tan hian ka thih thlengin ka rinawm dawn a ni, a ti a. Rintei zawng a mak a ni tih mai loh chu sawi tur ka hre lo. Rinawmah a intiam a, rinawm turin min phut ngai lo. Amah anga rinawm turah min ngai hmiah mai a. Pathian kutah a tlu lut a, chutah chuan a innghat hmiah mai a ni. Inthiam loh rukna ka nei a, mahse sawi lan tul ka ti lo. U Thani emaw, midang emaw khawsak pui mah ila, ka rilru leh thinlung chu Rintei chauh hian a chang reng dawn tih ka hre chiang. Ka nupui tur a ni he nula thianghlim hi. Rintei haw tur chu ka va thlah a, zahawm tak min thlahlel em em tih hriat reng si hian mi zingah min han melh ru thin a, kan mit a han intawng te hi kan la sawn mai mai thei lo. A kal dawn chuan ka kut chu a han hmer salh a, kei pawhin ka duh a ni tih entir nan ka han kheuh ve zeuh a, lungawi takin kan inthlah a, a liam dawna a ban a rawn vai zauh kha ka mitthla ah a cham rei ngawt mai. Rintei ka hmuh hlim chhawn hi chuan zu chakna pawh ka nei lo va, midang ngaihsakna pawh ka nei hek lo. Rintei zun chuan min phuar a, ka lung a awi em em thin. Mahse, rei a daih thei mawlh si lo. U Thani pawh an pisa hna tul vangin a zin bo va, chuvang chuan kei pawh ka insum thei viau mai. A lo haw hunah chuan eng tak ang leh i maw? Rintei hre reng chungin ka tal pawl leh dawn tih ka hre sa ngat. Ka dai tawh a, ka insum thei tawh ngang lo. Kei pawh kar khat thangin inhlawhna lamah ka thang bo leh a, ka kalna lamah chuan kar tluanin zu ka in lo thei. Rintei chu ka kiangah awm reng hian ka hre thin a, min hmangaih thu a sawi lai te kha ka bengah a cham reng mai. Zan lamah erawh U Thani ka ngaihtuah chhuak thin. Hmeichhe pahnihin ka ngaihtuahna hmun an inchan ṭawm a, ka mamawh dan erawh a inpersan hle. Khawthlang lam hnai te a thawk kan ni bawk a, chhun dar 12 velah in ka thleng a, ka in chu ka kalh ngaiin a la inkalh bar a, inchungah chuan ka han lut hmasa a, chahbi la turin. Thawhṭan ni a ni a, Sangtei te unau chu class ah an kal ang tih ka ring. Khawiah chuan chahbi chu an dah dawn ni maw? Ti chunga an in ka han thleng chu tala a kalh lovin a lo awm tih ka hmu ta a, ka han kik a, thawm a awm loh avangin ka hawng a, ka lut a, ka chahbi dahna thin chu ka han en a, a lo inkhai ngei. La ta mai lo chuan tunge innghak awm ka ti rilru a, ka han ngaichang deuh vang vang, thawm hriat tur a awm si lo. Tukverhah chuan ka han dak a, huan lamah an awm a nih ringin ka han hawi vel a, tumah ka hmu chuang lo. Ka tlangnelna in a ni bawk a, mut pindan lam ka han fang mai mai a, Sangtei te unau mut pindan chu ka han hawng a, a lo ruak hiai. Chutah U Thani mut pindan lam chu ka pan leh a, a lo inkalh lo na a, chhung lam atangin a innam khar tha hle. Dim deuh tak hian ka han nam a, a inhawng ve mai a, ka han bih chu ka tum loh deuh thil ka hmu. Khua a lum vang nge ka hre lo, U Thani chu duhdah deuh tak hian khumah a lo mu a, ni engin a chhun fu bawk a, puan pawh inkhuh mang lo hian a lo mu zang thal a. Ka thin a phu nghal dawt dawt pek. Hmu lo ni awm taka chhuahsan leh tuma pindan kawngkhar ka khar tur chu a chik palh ta hlauh mai. Ka han ding deuh dat a, khum lama U Thani che thawm ni awm tak chu ka hre ta. Dim leh zualin chhuah ka han tum a, kawngkhar chu khar tha lova ka chhuahsan mai chuan a ngaih a that loh ka hlau si. Ka khar nghet tur chu a ri leh ta tawt mai a. U Thani ngei mai chuan, Tunge ni? a rawn ti ta. Ka ngawi dat a, ka chhan loh chuan a thla bar a au chiam mai ka hlau si a, inthiam lo deuh tak hian ka aw ka han thian ta a. Ka han hawi leh chuan U Thani tho phang nen chuan kan inmelh ta reng mai. Inthiam loh vanga pha deuh hlek hian, I hna ai kal lo a ni maw? ka han ti ngawt a. U Thani pawh chuan min hmuh thut a beisei bik lo nge ni? Min chhan mai nachang hre loh chuan a lu a bu ringawt a. In reh ruai sia, ka ngaihṭha lo ka rawn en kual mai mai che u nia. Ka rawn ti harh che a, pawi ka ti hle mai. Ka tih zawm leh thei hram a. U Thani pawh chuan aw pangai tak hian, Min ti hlauthawng hman deuh alawm mawle. I lo haw ka beisei miah lo va, i lo thleng che em ni? A ti ve ta a. Pindan atanga chhuah mai tum chuang lo chuan ding rengin kan inhmachhawn ta ran mai. Nia, chahbi rawn lak ka tum mai a nia. I hna ah i kal lo a ni maw? Ka han ti leh luk lak a. A mit han nuai chat chat pah chuan, Ka zin ka chau deuh a, vawiin chu ka chawl ta mai a ni. Pathian i tlai khan ka lo haw ve chauh alawm, a ti a. Lo thu rih rawh, khum ka han siam ang a, ka lo chhuak ang. A tih avangin ka chhuak a, ka thu hman chiah tih ah, Vawr, lo lut leh lawk teh, a ti a, thu awih tak chuan ka lut ve leh mai a. Ka luh chuan U Thani hmel chu a lo danglam leh hle tawh, a mut kawr pawh a la thlak hek lo va, a mutna khum hnawk pawh a ching fel lo bawk. Awmze nei deuha min melh pahin, Min rawn hmu tiraw? a han ti nghal chat mai a. Han tawng mai ngaihna ka hre lo va, ka nui ringawt. Ka mumangah ka lo hmu che a, a taka ka han hmu phut mai che kha ka hamhaih zo vek alawm, a han ti leh sap a, mi melh rawlh a. Kei pawh chuan, Kei chu ka mumangah ni lo, a tak ngeiin ka hmu che, ka han ti ve sak a. Ka nula a ni tih ka hre thar leh ta thut a ni. Engtin nge min hmuh chiah, min rawn bih thlak lai khan engtin nge ka awm? A han ti a, a mit chu a de sawr sawr a. Ka sawi ngam lo, a turu lutuk. Ka han tih chuan min rawn pan a, Sawi rawh, engtin chiah nge ka lo awm? A han ti leh a, Hmuhnawm lutuk. Vawr, i ngaihawm kher mai. Ka lo haw lai ni lo awm si lo va, ka khua har asin. A han ti ta a. Ka indah sawk sawk a, ka rawn en dawn chiah a, i lo inkalh bar sia, ka hawi hai khawp mai, a han tih zawm leh a. I zin chu nuam awm sia, min hriat pawh ka ring tawh hleinem, ka han ti chu le. A vir hian a rawn vir zawk a ni ber. Misual pa! tih pahin min rawn pawm chawi a. Ka hmuiah tak mai chuan mi fawp ta chawt chawt a. Dik tak chuan kei pawh ka ziahawm bik hlek lo. Han fiam leh ka chak vangin khatiang kha chuan chhunah an mu hiai huai ngai lo. Ka han ti ve ta mai pek a. Ani lah chuan engmah a sawi lo na a, mi a cho tih a hmelah a lang chiang khawp. Mi han pawt ti tih a, kei chuan ka hnathawk ka bal em mai, i thianghlim si a chi loh kan ti ve kawkalh a. U Thani cho phur tawk lek a ni a niang chu na deuh mai hian min han pawt lawp a, an khumpuiah ngei mai chuan ka bawh ta ur mai. Ka mumang kha a taka chhunzawm ka chak tlat, a ti a, a tawng a seh chilh deuh va. Engtin nge min lo hmuh a? Ka han ti ṭal a. Ani chuan, Sawi sawi ngai lo, chet zia eng ka hrilh ang che, a tih pah chuan min pawt kun lawp a, min fawp ta a. Kei chuan han dek leh zauh ka chak tlat pek a. Engtin chuan maw? Ka han ti leh a. Ani chuan ngaihtuah dang a nei tawh lo tih hriat zet hian min hrawm a, min pawm bet a. Heti hian, heti hian a ti khur dar dar a. Kan tawng zui tawh lo. Ka mamawh aia nasa in min lo mamawh tih a chet dan atang chuan ka hre chiang ngang mai. Chutih lai tak chuan kawngkhar kik ri ni awm tak hi hre thanin ka inhria a. U Thanila chuan engmah hre lovin mi a pawm bet chawt chawt a, a beng bulah mi lo lut an awm a nia ka han ti a, a hre mai lo. A beng bulah vek chuan ka han sawi leh a, mahse min thlah a tum lo, min pawm nghet lutuk a, ka tho mai thei si lo. Ka awmdan danglam chu a hre ta niang chu a rawn meng kawk a. Min lo lut dawn ka han tih chuan a chawl ve ta a. A hmelah hlauthawng hmel aiin lungawi lo hmel a lang lian fe zawk. Ka han tho tur chu mi a en ngawih ngawih a, ka nuih sak a, ka tho chhuak a. Ani pawh rang takin a tho va, a inhui mam nghal sawk sawk a. Lo awm rih rawh tih pahin pindan kawngka lam chu a pan ta nghal a. Lo lut rawh a ti ri chu ka hria a, kawngka inhawng ri ka hriat rual chuan Ka pi, tir chhiah awm em? An ti loh hi ka hre ta a, ka nuih a za ru kher mai. Nuih chi niin ka hre si lo. U Thani chuan engtin nge chhan ka hre lo na a, kawngkhar a khar ri bur leh pindana a rawn pen tau lut nghawng nghawng chu ka hria a. Ka lo nui deuh a hmu chu a thinrim zual ni ngei tur a ni, mi melh raw raw a. Ka vel lova a ni hlawh ngawt mai, a han ti ngawt a. Ka hmel a han hmuh chuan a nui za leh ta si a, ka awmah a rawn bei thlawp a. Khatin lo nui ṭhe ṭhu suh, a ti a, han chhunzawm mai thei erawh kan ni ta lo. Banga sana tar chu a han en a, naupang school ban a hnai tawh tih a hrethiam ve ni ngei tur a ni. Nula harh vang tak, lungawi lo, lungawi si, laklawh si, remchang tawh si lo hmel dik tak a ni a put. A mutkawr chu ka hmuh kherin a hlip a, t-shirt thawl deuh leh kekawr thawl deuh tak hi a inthawlh zawk zawk a. Khum chu kal pahin a pawt mar nghal a, min han fawp leh zawk a, mut pindan atang chuan naupang sual kaih chhuah hian min kai chhuak ta a. Titau titih, nuih za deuh si hian thingpui a lum a, ka lo en ru reng, nula titau hi ang ka ti em em mai a, ka lawm si, ka khawngaih ang reng bawk si, a hrehawm tih dan tur chu ka hrethiam ve kar si a. Thingpui chu a siam zo va, dawhkanah a rawn dah a, ka hma chiahah chuan a thu a, ti deuh phang hian a in khalh khalh a, mi han melh leh a, a meng phelh deuh phang a. An chaw ei dawhkan kil chuan in hma tawnin kan thu a, thingpui in pah chuan a no thei ang ber hian mi han melh a, a hmelah chuan min cho tih ka hre chiang khawp mai. Dawhkan hnuaia a ke a min rawn tlawh te chu Ka hre reng a, mahse, chutiang lam ngaihtuahna hun a awm tawh ngang si lo. Chiang tak hian min en kalh a, a mitmeng chu tu mipa mahin an do zawh ka ring lo. Ka rilru te te chuan, I van hre dawn chiang em aw? ka ti vang vang a. U Thani nena hun remchang apianga awmsa loh lova kan awm thin avang chuan Rintei theihnghilh chang ka ngah ta khawp mai a. A nu leh pan min hnar bawk si nen tlawh chu sawi loh hmuh pawh kan inhmu khat em em ta mai a, zan khat U Thani nena nuam kan tawl zo chu Vawr, hetiang hi kan ni ta si a, ka ngai bawk si che a, nupa angin awm tawh mai ila tha lo maw? Heti hian kan khawsa ho anga Sangtei te unau pawhin an hrethiam khawp ang, a ti ta hlawl mai a. Chu rawtna chu a sawi ka lo rin ruk reng a ni na a, a han sawi chhuah takah chuan chhan ngaihna ka hre lo hle mai. Ka han inngaihtuah a, nawmchen nan chiah U Thani hi ka duh tih ka hre chiang tial tial a. Nupui a neih chu ka lo tiam hauh lo tih ka hre chhuak. Rintei ai chuan nupui atan chuan ka thlang lo. Khumpui han tawmpui zauh zauh erawh ka hreh hauh si lo thung. Ka ngawih reng avanga ngaihṭha lo U Thani chuan chiang takin ka hmaiah a han en a. Vawr, i bialnui veng thawng a ni maw? A nu leh pa ten an duh lo che ni lawm ni? Engah nge i la beisei reng? Hetah duh em em tu che ka awm reng a, a han ti ta khauh mai a. Ka phu deuh zawk. Rintei nen kan inkar chu a hria tih ka hria a. A nu leh pa te rilru erawh a hriat ka lo ring reng reng lo. Ka ka han tih chuan ani chuan, I chanchin hi hre lo turah min ngai em ni? Ka atchilh tlat che vang leh i awmdan hi ka chhui chhuah vek avangin in buaina zawng zawng pawh ka hre ve vek asin. Buai duh suh, tihian kan khawsa ho anga chhungkhat pa chan i chang mai dawn alawm. I bialnu chu beisei mi pawh niin ka hre lo, a ti zui hauh hauh a. Miten mak an tih tur che i dawn lo vem ni? Ka han ti hmasa te te a. Ani chuan, Mi mak tih te zawng pawisak vek zen a ni lo. Min neih duh phawt chuan eng ang pawhin min sawi se ka pawisa lo reng reng. A reng thu ah rei an sawi peih teuh lo em mai, a han ti zui a. Hnar dawna min hriat vang nge a ti tau deuh nghe nghe. Kei chuan, U Than, min hmangaih vangin ka lawm a, mahse min hmangaih tur a ni lo. Min enkawlna leh ka chunga in thatna hi ka theihnghilh tawh lo vang. Ngaihtuah chiang teh, Parina mitmu em pawh a keh hma a inpawm mai chu a chi dawn em ni? ka han ti a. Chhanna a hmai lo zet mai. Tunah pawh kan inpawm reng tawh ni lawm ni? I Parina thihna pawh kum thum a liam tawh a. Chu bakah mithi tawh te vanga kan tih tur kan tih theih lohna chhan tur a awm lo. Kan laklawh tawh a, inneih hi a tha berin ka hria, a ti ta hmak hmak mai a. Ka ngawi ran a, engtin nge ka hnar fi thlak ang aw tih ka ngaihtuah a, chhan mai dan lah ka hre der si lo. Chuti tut tut te chu a dik dawn em ni? Keimah lam pawh ka lo inngaihtuah ang a, ka inching fil ve ang chu. Inneih kher chu tul i ti a maw? Ka han ti a. Rang tak hian, Tul ti teh reng mai, hetianga mi mitmei venga awm reng hi ka ning tawh. Zalen taka awm dun hi ka thlahlel asin. Vawr, fa ka pai theih tawh loh vanga min iai dawn a nih ai chuan ka inphelh leh mai ang, a ti ta hial a. U Thani hmel chu ka han en a, min hmangaihin min thlahlel tih ka hmu chiang ngang mai. Keimah avangin eng pawh a huam tih ka hmu chiang leh zual a, ka lainat a, ka khawngaih rualin ni theiin ka hre ngang si lo va, ka hmanga ang ru hle tawh. Chutiang ka lungkham lo, nupui pasal chungchangah erawh chuan thu tih tluk rum rum hi tha ka ti lo a ni, kan ti hram a. A thaw ham ham a, nghet leh zualin min han pawm a, a thin phu dap dap te chu ka hre chiang khawp mai. Ka hmangaih che sin, i tan chuan engmah ka ui loh hi, a han ti a. Lungchhe aw a ang hle tawh a, naupang khawngaihthlak tak anna chen pawh a nei ta. Min duh loh vang chu ni lo tiraw, hetiang khawp hian min thlahlel ve in ka hria a, a han ti leh a. Thlahlel teh reng mai, ka thlak leh zia che pawi hriat ka ring. Mahse, la nghak deuh ila mawle, ka han ti hram a. A ngawi vang vang a, chutah a thaw hap a, a rilru a siam fel ta tih hriat tak hian, Ni e, Vawr, a dik e. Mahse, lo inngaihtuah thuai rawh aw, hetiang chuan ka inthup reng thei lo vang. Neih ngei che ka duh, i thu thuin ka awm ang, a ti a, a ti tak tak a ni. Ni e, ka inngaihtuah rei lo vang, min lo nghak hram rawh, ka ti ve ta ngawt a. Ka rilru chu a buai map map kher mai. Heti khawpa ka lo khawsak pui tawh avangin U Thani hian a duh chuan min ti buai thei tih ka chiang. A inluahtu ka ni a, a thuhnuaiah ka kun bawk. Min ngaihtuah a, ka mamawh zawng zawng Parina dam lai atang tawh a min lo dap saktu leh ka mang an lai ber pawha ka innghahna an ni. An fate chu nau tak tak anga ka en, anni pawhin u tak taka an en ka ni a, U Thani ka tih lungawi loh chuan ka hma bak chu a eng lo hle tih ka hria. Ka it vanga khatianga ka lo khawsak pui ta mai kha ka inchhir hnuhnawh hle a, a sawt tawh der si lo. Nupuiah chuan han nei ta mai ila, midang, nuthlawi, Fa puitling nei duah tawh nupui a nei a, tun thlenga khawsa ho ka hre teuh, thil danglam zawng a ni lo. U Thani ngat phei chu nu nih tling tak tur, min duat a, min enkawl thiam tur a ni tih pawh ka hai lo. Mahse, enge min dal tu? Phat rual lovin Rintei mawle, ka tana rinawm taka awm, hmangaihna dik taka min hmangaihtu Rintei ka phatsan ang maw? U Thani hi nei ila chuan Rintei nu leh pa te lawmah a tla ang tih ka hria. Mahse, a theih loh. Rintei lo midang nei thei ka ni lo. Dam chhunga midang ka han kawp tur leh anin midang a nei tur ka ngaihtuahin ka rum a. Ka mang ang a, ka ngaihtuah rik ngawt pawhin ka thlan te a tla phat phat mai a ni. Ka tih ngaihna hre lo mang ang chuan Zamlova hnenah engkim a kipa kawiin ka hrilh ta vek a, ani lah chuan, Ka rin reng a ni, a en dan atang che khan ka hrethiam a, ka lo hlauthawng reng asin, a ti hmiah mai a. Mahse, ka mang ang hmel a hmuh chuan min lainat ve tho va, kawng dang han dap dan tur erawh a hre mai bik lo. Rintein a hriat chuan a rilru nat tur thu a sawi nghal chat mai reng a. Chu chu kei pawhin ka hriat lawk. Mahse, U Thani it awmna ka hmuh apianga ka theihnghilh leh mai thin chu a ni si a. Zamlova chuan, Thiana, han tih vak ngaihna a vang kher mai. Rintei nu leh pa te lah heti hi ni si a. U Thani chu i nei daih mai zawk dawn emaw ni tak le? a han ti a. A rilru tak tak a sawi nge? Min chhim bu dawi ka hrethiam mai lo. Ka insum hman ngang lo. Zam lo. Engti kawng mah inrin te hi ka thlah dawn lo. U Thani pawh ka nei lovang. Kan ti thawt mai a. Engati nge chuti si i lo tal khaw bawhpui vel a? Mi han ti khauh mai a. Ka ngawi hmak. Chhan mai na tur ka hre lo. Ka inngaihtuah fe hnuah chutiang sawi a hun tawh lo. Rintei nen innei thei dawn lo mah ila, ani chu ka nei dawn chuang lo. Rinteiin min duh lo a nih ngawt loh chuan ka ti ta thak mai a, Zamlova chu a then sawk a. Hmangaihna rinawm lo chu a van ni chiang em? An ti hmak a. Chutiang sawi sawi a tul tawh lo, kawng min dappui la nih mai chu. Ka han tih chuan Zamlova pawh chuan min han dek vel chu a tum ta bik lo. Ngaihtuahna hman thiam a har kher mai a han ti te te a, chiang tak hian mi han en a. I inluah saw sawn leh daih la ni mai lawm a han ti a. Awmzia awm chuang lo, khawiah pawh awm ila min rawn um zui hrim hrim ang. Chuti nih chuan mi dang dem bel tur emaw, rinhlelh theihna tur ang chi zawn a ngai dawn a nih chu. Chutianga finfiahna i neih phawt chuan a ti lui ngam hauh lovang che, a ti ta a. Zam lova rawtna chu tha ber turah ka ngai nghet ta chat a. U Thanin mipa danga kawp leh kawp loh hriat a, chuan lam siam a, a laka ka inthiar fihlim theihna tur kawng dap chu hna hmasa ah ka neih ta a ni. U Thani pisa kal hi a nalh thei hle a, amah a lo duhawm reuh bawk nen, nuthlawi a ni tih hrechiangtu tan pawh han buaipui chak awm tak hi a ni ve reng reng a. Mi zingah phei chuan fa pahnih lai nei tawh pasal sun a ni tih hriat loh khawpa lang nula leh duhawm a ni. Inhlawhfak ngai chung chuan kawng dang zawh a ngai ta si a le. U Thani che tla vel en thla reng rengin ka hun ka hmang ta a. Ka han ngaihtuah let hian ho ka inti khawp a, mahse ka tawp ngam der si lo. Hun tam fe chutianga ka khawh ral hnuah chuan an pisa a thawk ve, zu heh ve tak mai. Fourth grade hi ka hre fuh ta a, zu ka lei sak zeuh zeuh hnuah chuan a titi pui theih ta viau mai. Chu pa chu ka theih ang angin ka dawp ta a ni. A han ruih chuan zep a nei lem lo. U Thani chu it awm a tih thu leh a thawhpui mipa dangte pawhin an sawi laih laih thin thu te a sawi a. Ani U Thani erawh thawng chu chutiang taka a nungchang a mawi lohna sawi tur erawh a hre chuang lem lo. Chu pa chuan, Kan officer pakhat nen hi chuan kan dem bel fo thin a, an chet khaw lo erawh kan hria a ni hran lo. An zin dun fo va, mahse hna tul a zin chhuak an ni a, han man fakna chu kan nei lo, a ti ta zauh va, ka beng a verh zar mai. Chu officer chu pawm lai nei, fate pawh nei tawh a nia, pa hmel tha pui mai, sa tha tak a ni a. A ler leh ler lo emaw, Pi Thani nena an khawsak dun a, an inngaihzawn emaw thawm reng erawh tu sawi mah ka la hre tlat lo, a ti a. Han dawp chiam ka tum na a, sawi belh tur a hre bik tlat lo. Zana lo haw tlai dun viau tum te an nei lo maw? ka han tih chuan, ani chuan, Nei e, neih te chu. Na tul an ngah tum te hian an haw tlai fo va, a thah thin tih te pawh ka hria. Pisa chhungah chuan mawi lo taka an chet ka hre lo va, hmun dangah a nih chuan thu hran, kei hi a nghaktu ber ka ni a, an awm dun emaw, rinhlelh awma an awm emaw chu ka la hmu hauh lo, kei chu ni la chuan a dang mai thei, a ti vel ham ham a, U Thani chu a iai lo hle tih ka hria. Han zawh zui tur teh vak a awm tawh loh avangin ka hawsan ta a ni. U Thanila ka tal chhuah tum a, rilru pu nghet tawh ngang ka nih avangin kawng zawn zel chu ka tum khawp mai a. Engti kawng zawng emaw talin an chhungkua nena inhmel mak lo tur si a ka then fel a ngai. Chu chu tih mak mawh ka ko va innghat tlat a ni. Office tul an haw har tum te hian mut tum hauh lovin ka beng ka lo chhi ran thin a. U Thani thlah a an lo haw, zan rei tawh ah te hian ka lo chang ru a. Zan khat chu ka mi kawm pa in a sawi officer pa khan a rawn thlah ta ngei a. Kei chu an in bul thim zingah ka lo awm a, midang chuang ve an awm lo. In chhak deuh kawng awl zau laia U Thani chhuk chu ka en reng a. Chu pa nen chuan eng emaw ti taka an awm chuan thawm neih ngei ka tum a, thin phu dap dapin ka en reng a. Then ka duh avangin induhawm takin awm se ka ti a, a hma kha chu ni se ka thik ngawt ang. Mahse an inmang tha thawm ka hria a, U Thani pawh a rawn pen thla chat chat a, a thlahtu motor pawh a tlan liam leh mai a, mahse han tihbuai ve hrim hrim ka chak tlat vangin ka zawn a lo thlen chuan aw ka han thian a, U Thani chu a phu zawk a, thim zinga ka han pen chhuak chu Mak tih hmel tak hian min han en a, E, vawra lah ni rengin i van meng rei ve, a ti a. Kei chuan ngeng deuh ngalh hian, Ka leng ka haw ve chiah ni, tih pahin ka zui lut a. Inchhung kan lut a, kawng a khar fel chiah tihah chuan a kokiah manin ka han pawt her deuh lawp a. Thik hmel zet hian, In va bang tlai thin awm ve, ka han ti a. Ani chuan, Hna a laklawh thin a, a ti liam mai a, a la thu tak lem lo. Eng hna ngeng thawh ber a chuti chen chen awm ngai chu ka han ti leh kher a. Hna tam alawm, tihfel lova hawsan a remchang si lova kan han ti fel hram alawm, a ti leh mai a. Zanriah haw chu a nuam awm hle mai, ka han ti leh a. A ngawi dat a, chutah ka sawi tum chu a hre chhuak thut a ni ang. Ka lam a lo hawi a, Chutiang a ni lo, i ho mai mai em mai, a ti a, no tak hian mi han melh a, ka ban chu rawn vawn a tum a, ka lo la sawn daih. Midang ta hi khawih ve ka tum lo, ka ti hmak a, a haw duh der lo. Ho lutuk teh suh, midang tuman awm lo, a ti a, a aw a nem hle. A hmelah mut chhuak hmel a lang deuh a, chu chuan a mitmeng chu a ti mawi zual a. Ka intimi tak thei lo leh pek tep tawh a ni. Vawr, nang chauh asin ka duh che. Midang laka tal mai mai turah engah nge min ngaih? a ti ta a. A tawngkamah chuan a inphah hniam theih tawp a ni tih ka hai lo. Khapa nen khan a ni lawm niin zin a, nuam in ti em em. Ka hre lo emaw i ti ange. Kan ti ta fak mai a, mak tih hmel tak hian a meng phar deuh va. Mahse, a thil sual tih hriat chhuah avanga mak ti hmel ang erawh a pu lo. I thik thu hi ti chhe lutuk teh suh. Nang chauh hi ka hmangaih che a. Midang tu lakah mah i kianga ka awm dan ang hian ka awm ngai lo. A ti leh sap a, a aw ri chu duhawm tak a ni. Ka ngawih reng avangin thingpui kan lum ang aw, a ti a, kei chuan bung deuh nghat hian thingpui ka in duh lo. Min bum tum suh, midang nena kawp ka duh lo, ka ti ta chiah mai. U Thani chu a che ta phat mai a, min ben a tum chu a kut ka lo man a, ka lamah ka pawt dawr a, hmai insi deuh thaw a ka pawh hnaih hnuah mit khap miah lo hian a mitah chuan ka en a. Ani pawhin a mit a khap bik reng reng lo. Chang deuh tak hian, Engti kawng zawng pawhin ka rinawm lohna zawng zawng mah la i hmu chuang lo vang, a ti a, a inseh ruh deuh a. A hmui han pet deuh chu ka ngei vangin na deuh tak hian ka han fawp chawt mai a, ka dim lo khawp mai. Ani lah chuan huat enah a en hlek lo. A bag chu dawhkanah a dah lawk a, min pawm nghet sauh sauh va. A phawi a phawi theih lek loh hian ka hmui chu a fawp let ve ta mai a, a che vel a zei si, kei lah mipa ka lo ni ve bawk si, rilru chhungrila inthiam lohna ka lo nei bawk nen ka zawr ru ta khawp mai a, sahuat lai a hre hneh bawk si a, ka tlawm chu a ni ta deuh zawk der mai a, mahse beidawn chu ka tum hauh lo. Infawp reng chung chuan an thutthleng sei chu kan lo hnaih hret hret a lo ni a. Tum dang zawng aiin a duhthawh niin ka hre nghe nghe. Inchhungah midang an awm ve tih pawh kan hre chang tawh lo va, ani pawhin a ngaihsak pha tawh lo tih ka hai hauh lo. Ka awmdan a hre chiang a, ka tlawm tih pawh a hre chiang khawp mai. Midang an tel lo tih chu i duh leh fiah ta che, tiin min cho va. Ni se, ka tih angin U Thani chuan midang hnu hma thar lam a kai miah lo tih pawh ka hre chiang ngang mai. I duh leh ka kiangah riak ve ta law law che, i mi rinhlelh aiah ka dikna chu fiah zan khua pawh ka inpeih asin, a la ti tak deuh deuh a. Kei lah ui dawih zawk ang maiin ka meng khup deuh lap tawh mai. Chumi zana hnehtu haw a haw tum chu tlawm zawr hnup chungin ka inluah lam pan chuan ka chhuk thla ta hnu hnu mai a nih chu. U Thanila ka inthiar fihlim ka tum lutuk chuan kawhmawh bawlna hlir ka zawng a ni ta ber e. Zu lah ka in nasa, tun hmaa an hmuh a rui ngai hlei lo kha ka rui ta fo mai a. Sangtei te unau pawhin ka awm dan chu mak an ti a, min hlauh deuh chang pawh an nei ta. Midang hriat ve lem lovah U Thani hriat tur ngeia ngeiawm taka khawsak ka ching chho va, tawng ka thlah dah hle bawk. Chuti chung chuan U Thani chuan, Ka hmangaih che a, eng ang pawhin min ti la, ka hmangaihna che hi a bo tawh chuang lovang, a ti hmiah mai a. Dik taka sawi chuan ka elh se ne ti mah ila, a hrehawm tia chu keimah zawk ka ni. Ngeiawm thei ang berin ni lo lovin midang ka han dem bel a, a huat tur zawng reng rengin ka khawsa a. Ani lah chuan nutling takin min dawng sawng a, ka rui chhe dawn tih a hriat tum chuan a inthiar fihlim leh daih thin a. A tu ka nalh tak mai a inchei a, a pisa kal tur ka han thlir liam chuan keimah zawk chu a hrehawm a ka ni leh thin. Tum khat phei chu, Vawra, heti tak hian min hua ang tih hria ilang chuan i lakah ka inphal tawp lovang mawle. Mahse, ka rilru hi ka sawhsawn theih tawh loh vangin ka tuar mai a niang chu a ti hlawl mai a, a rilru a na tih ka hria. Ka han inngaihtuah a, a zah ngaihna hnuaia kun ka ni tih ka inhre chhuak a, chuti chunga min dawh hram hram chu zahthlak tih chang ka nei. Mahse, engti kawng mahin Rintei chan phah nan chuan ka pawm thei dawn si lo. Belh tur pawh nei lo, kei an inluah ve mai chu min hnawt chhuak lawng lawng mah se thiam lohna a nei lo vang. Chuti a karah a huat thla la zawng hlir maiin ka khawsa a ni si a. U Thani hi ka tan chuan dem ngaihna a awm lo chang ni lovin sualna engmah a nei lo. Min hmangaih a, min duh a, a engmah ui nei lovin ka lakah a inphal a, chu a chhapah puitling takin min la dawm zui a, a zahngaihna hnuaia awm ka ni chung pawhin phuba a la duh lo. Mak ka ti hial zawk thin. Hetianga run luia ka han tih deuh hrep pawh hian a thu kun leh mang ang rilru hah zawka chu ka ni chiah a, ka bei a dawng rum rum a, ka nun lah a che tial tial mai si. Midang han dem bel a, han puh thluk ka tum ngial pawhin engmah chianna nei hek lo, ka thiam ang tawkin ka han chhuah chhal a, mahse thiam loh chang leh thin chu keimah zawk hi ka ni si a. A tawpah phei chuan U Thani chu a bei a dawng ve hle tawh a niang. Vawra, khatiang khawpai tana ka inphal a, ka inhuam chunga min hawlui tlat a nih chuan i lakah engmah beisei tur ka nei lo. I duh duhin i awm dawn nia. Mahse, engtik lai mahin ka hmangaihna che hi chu a dai chuang lovang, a ti hmiah mai a. Chumi ṭuma a hmel chu en hrehawm khawp a ni. Nu hmelṭha leh duhawm tak biangah chuan mittui a rawn luang thla ngiai ngiai a, a mit a sen vek a, chiang taka han en phei chuan a thinlung rum ri chu a hriat theih hial a ni. Hei hi a ni lawm ni ka beisei ber a chu. U Thani chu Rintei nena kan inkarah a hnawksak tawh dawn lo. Lawm avanga bawp khai tur ka nih laiin ka duh hmu ta cheng, ka hlim chuang der lo va, U Thani rilruna chuan ka nun a khawih darh vek mai ni hian ka hria. Thupha han chawi ka duh zet a, mahse ka inti luhlul ve laklawh tawh si a, ka han nui a, za lo zet hian, Duh duh a awm i duh vang a ni maw? Chutianga inthen lam thu i sawi tak. A tha alawm. I duhthusam ang ngei chuan kan inthen ang chu, ka han ti deuh hmak a. U Thani chuan rilru nat hmel em em hian min en ngawih ngawih mai a, a inhnit deuh faih faih. Chutah chiang kek kawk hian min han en a. Vawra, engin nge maw luh chilh che a, hetiang em em a i danglam tak mai. Nawmchenna atan chauh min duh tih ka hriatna a rei tawh a, mahse ka hmangaih che vangin i duh ang anga lungawi taka awm mai hi ka thlang fel tawh a, chutiang chiah chuan ka awm a ni. Inthen ka duh loh zia i hria, nang erawh chuan min thenna remchang i zawng reng a, i nawmna tur leh i hlimna tur a nih chuan tihbuai loh che ka duh thu ka sawi mai alawm, a ti ta a. A tawngkam chhuak chu kan inlem lai tawng ang a ni tawh lo. Nutlingin fate an zilh ang chiah hi niin ka hria. Ka dang chiang lutuk a, ka hawi lawl lawl mai. U Thani chu lungchhe em em hian a insut a, a inhnit hlawp hlawp a, a khur dar dar a, a thinlung a keh a ni. Vawra, heti khawp hian min ti reh thei a, kei lah chuan ka hmangaih em che vangin i parina thlarau zah a, a tana invawn thianghlim ka tumna zawng zawng pawh bawhchhiahin i lakah ka inpum pek a, tunah chuan tenawm leh mawi lova ka awm a nih pawhin nangmah ka hmangaih che vanga ka chhia leh tha hriatna zawng zawng vuak keh ah an awm tak vang a ni tih hria ang che, a ti leh ta a. Kei chuan, Ni e, U Than. In luah tur pawh hi zawng thuai ila tha ang. Hetia i kiang hnaia awm reng chu a dik dawn lo. In hmu lo ila kan tan a tha ber ang. Nang pawn min theihnghilh thuai mai ang. Ka ti hul ve ta hak a. Insawn thu ka han sawi erawh a pawm lo kher mai. A rawn dak chhuak a. Vawra, insawn lo ve. Ka hmangaih che a ni tih entir nan in hi chu i luah a ngai. I insawn a nih chuan ka thi thei hial ang. Ka nunna la duh tur em chuan i nuna rawn loh ka beisei. Taksa lamah inthenin inhnaih lo mah ila, ka thinlung chu i hnenah a awm reng dawn a. Chuvang chuan i hmel tal hmuh hi ka tan chuan damna a ni, a ti leh ta mauh mai. Ka han ti vel chiam tak na a, insawn ka huphurh dan chu sawi ngam a ni lo. Ka nun a chhe zo tawh a, in dang han zawng a, han luah leh turin pawisa ka nei lo. Mahse chung harsatna chu hlau lo ni awm taka lantir duh khawpin ka thinlung chu ka ti chapo lui ve tlat a. U Thani chuan, Vawra, a nih leh, inthlah nan ka duh ang min tih puitlin sak leh la ka duh a ni. Hei bak hi i lakah ka beisei tawh miah lovang, a ti leh ta hem mai a. Ka han en thin a, a lungchhia chu hnem a, pawm nawk nawk ka chak. Ka chunga a rilru put ropui dan leh thianghlim dan chu a hre chiang ber tu ka ni si a. U Thani chu a duhawm thlu a ni e. A lungchhe mit chu min hmangaihna mitin a rawn luah lan a, min thlahlel a, min ngai em em tih hai rual loh hian min han melh a. Tawrh zawh har ka ti thin. Chu a mitmeng chu ni lawm ni, ka thinlung sak leh luhlul vaw tui zawih zawih thin kha. Inngaihtuah chianna hun pawh ka nei ta lo. U Thani, ka hma a inphah hnuai em em, vawi tam tak ka lo khawih tawh chu ka han pawm chawt a. Ani pawh ka awmah a bei nghal thlawp a, nula ang mai a ni leh ta. Khuma kan han thu chu U Thani vek chuan kan khumpuiah ngei hian min thlah ang a. Chuta tang chuan insum ka tum ve tawh ang, a ti a. A tawng reng reng chu a inthlahna tawngkam viau vek tawh mai. Chhan ngaihna ka hre lova, ka pawm vawng vawng ringawt mai a. Ani pawh a hmanhmawh teh chiam lo. Kan awm dun chhung zawngin U Thani chu lungchhe mittui hian a bual niin ka hria. Mahse chu chuan a phurna a ti reh chuang lo. Chumi zan chu zan danglam tak a tling a, kei pawhin ka lainat nge ka inthiam loh vang ka hre lo. A hlimna tur ber ni a ka hriat ngaihtuahin hun kan hmang ta a ni. U Thani chuan ka beng bulah hian, Vawr, nang lo chu hmangaih ka nei lo asin. He khawvel hi hrehawmin ka hmang dawn ta anih hi, a ti sep sep a. Ka dam chhung hun hi kim lovin ka hmang tluan tawh ang, a ti bawk a. Thlahlel tih hriat em em hian min pawm a, chumi zan chuan haw thlak tumna pawh ka nei lo va, mut pawh kan mu hman meuh lo bawk. A thim na a, U Thani duhawmna chu ka mitthla ah a lang reng a, ka kutin chu chu a hre chiang em em a, ka taksa in a nem nghet bawk a ni.